in ok hlum tha ziak tu hriat a zote sang ni pariat khan kan in hnuai lua tu hi a in ok hluma ma nia omani a zu a in na save hle thin zu a rui chuan thin chedeu le mi ti buai hrat deuh mai ani tlai khat chu aleng chuak kha zu a in le a zu zuar ina tlangwal then khat nen in ti buain in sual turin an chuak ho ta ni in an soya chuta anin sualna chuan pakhat chu na takina hliama atlan che ho zui ta a ina a in kal khum tlata wangin an khoi zui ngam tabik lo ma se an tong kama tangin remchang an mu chuan la khoi le chu an hre hau lo ti po hriat ani hunakal hreta kan in hnuai pa po chu a chuak tlem hle a kholaya mu tura om meu to lo a ina te po chuan ka zukkal zeu zewa na thok mang si lova ruina tura nei thei reng te chu mak kan ti thei khop mai tlai khat chu kanu in hnuai pa chu avare eve mole khonge ani hi alo dam lo rengange ti ina zukkala chung lama kongka a in kal tlat maya a ko vak po ina chang lova azurui a chat thla ani rengin aron chhosan vele tamai ani zana chuan thil tlari bur buremo khonrik bur ang deuh hi voi ni in hnuai lama chuan kan hria a chu bak chu thom nei lovin a re khop mai zandanga te nidanga te chuan zaya play lo le azurui hi ama ina tong vak thina chutia are tlok mai chuan ngai po ati thalo hial zok zing kan han tho chuan kanu bok chu angai a tha theilo mariat ipanen hian zuk ente u are rei to rieu maya ani hi alo dam lo reng te hi aniange enge mo alo thlen pal phei chuan amol pho thlak don e mai ti in mintira ka zuk enange atul le karon ko don che unia ti in ka chuk thlazui ngal kongka chum bur pa chuan ka ko vaka chutia rei takka ko hnu po chuan min chang thei si lo kongka bula hian bang ong chete a oma chutatang chuan ka bi thlata a ani alo in ok hlum reng chuni in kapa chuka ko wata man mo takaron tan thla in aron bi ve a e khai ngoi te thenom te pun phot te ang keini chung chawalu mai chu a thalowang I pachong thanawa ko ro atia kan thenom pa chu ka wa ko ta a ti chuan kalkonga kan veng pa kan mu dang te po kan som tel boka kongka chu ti chia in kan lut zui ta ani a in zuk lu chi a hian chauka ani ngal maya chumi pia chi a veilam chu sitting room ni in thuthleng sei pahni anei ve chumi sitting room le chauka in dan na la ya chuan chunglama hrui sui theina tur remchang dewa oma chuta chuan nam hrui suin alo in ok hluma a mel kan en chuan an lei a se tuta akam sira achil thiluan na hnu ni om tak avar deu bu abok kan khuwa police te an velem lova khotlang hruai tu te le uaime hruai tu te kan hriat tir hnuwa arwang chu kan la thlata ani kan in hnuai lu atupa hi kan khothen maya omani a kan khuwa hian in sa in aron thok ve thina chuta tang chuan kan khuwa nuam ati e mawangin a in beng bel ve ta ani atira chuan a fel khop maya chu wanga kan in po lu atir kan ni arwang chu achung teron kalin an kholama la kania kapanen kan zui ve ta nge athi atanga zan thumna atang chuan kan in noya thom kan thretrina kanaw zori phei chuan a hlau theile pindana po ama in akal ngam thin lova in hnuai lama phei chuan chuna po akal ngam lo hrim kanu chu ina tam berti taka kan leng hote hian alo soina sa thei khop mai zan in chu in hnuai pa azai le a ring vak lo na chu azai thiam lo khop mai ngai thla ka hre te hi alo ti thin zan kha chu kan mudre thap to hnu dar sombor vela in hnuaya chuan in bethoma renga mi pa in bethoma ni uluk taka ngai thlak po in an soyero chu hriata har hle a kapa chuan aning dewani ang chuat per dot pa hian du tok to te u kan mu theilo atia makdeu main are ve dai chu wang chuan mi hring an ni rin na kan ne wangin fia ka chak deu tatlat zan kha chu fia ka tum ta a hetiang lam hi ataka ka mu lova an ma ni nge an ni ti ka hriat chian lo chuan ka hlau lowang ti thin kani hemi zan po hian enge thom ron siam tu chu fia nge ka tumani
dar kuwa vela ka leng ka hoa ka ho nu chuan ka rizai sin tur le ka pha tur puan te kengin in hnuai lama chuan ka chuk thlata a kan in hnuai pa bungrua hi a chung ten an la ron lak lo wangin an la om veka thuthleng se ya chuan mutna siamin kamuzui ngal lua lum lo ti taka in chung hrim hrim chu arim tui vak lo le ngala electric ti thim vekin kamuta kamu hil ran chawang ti in kalubula chuan enge mohi aron thofua mai chu chuan min ti har zoka ka har rual deuh tho chuan voi khat aron om le a ka hriat dan chuan kuthian aron beng thofua ni main ka hria ran nung chu an ni ka ring lo a chan chu ran nung chu ni se an thok ri ka hrenge yang engma thok ri hriat tur om lova mak takani athim ema engma mu chian thei ani lova muthil tumin kamai mit ching zui le ta ngal chuti lai chuan bathroom kongka chu ti chetu an om ti hriat takin a chik treta an hongin an khar le zele mo chu o ti turani minute ni vel kan ngai chan nuwa ka thowa light chu ka ona bathroom kongkhar chu tlem in hongin a in soya chutia ama in soi thei ani lo thlia omlova lang theya khoi tu an om hek lo kan in hnuai pa thla kha ani nge in karinga tong chu a hau chu du viau maila engtin nge a chet zel ka hriat du awangin ka en tareng jok chutianga rei taka om hnu chuan a room lama tukver dar thalang chu akik riker ker thina room lama a in sonani hi tiril ru in room chu kan honga ama taka phei chu mu tu reng a om lo ron in lan se eng angni phung nge anei ti chu ka hriat chak te lul nen aron in lan du mi lo le ngal ka chunga eng thilpo ti se kariak tluan thakang ti ril ru pu ariak kha kani a dik tak chuan ka mu chak jok ma in ka hria kamut na ngaya chuan kamu thale a zan rei tula thomana tulin ka hria dar som pani borvela chuan skirting rangwa chu aron ri phei zata dimte a tho themin tukver lam ka pana ati tu a mu thei takin ti a thom dim taka tho chuak kani tukver chu hong chuang lovin ka bi deka phelse phi akeng tu mu tur om mi si lovin ama ina kanga chu chuan rangwa chu aron hol phei thina lo ni tharawin chu tiang thil ti theina an nei chu makka ti hle ani ka en reng lai chuan bang chu voi khat a hem rile popa chumi hnu chuan leya tla in abeng cheng zui talo karil ru in I thla chu a om ve ngei don chu ani hi a kati a eng thom po ron siam la eng ang po in ron in lan la kariak thowang ti ril ru ka pu a ka in ti pa ve lak lo to thlat zan rei tula thoma tam tul mai a changin mutpin dan lama te chuan kut beng thuk ri ni om tak te ka hria a chang chuan a phun le bal thin chua ta hrui hnuk ri hrut ni om tak te po ka hretel bok doi zep deuh chu ni se an hlau hle don ani hi ka tiril ru a lau wang ni lovin thom beng chen ma wang chuan muthil a har khop mai chu tiang vela ka ngai tu chuan voi khat chu pindan wang chu aron ri popa ka phu ve zuk nia tho po ka tho pe to lova thom om dan ngai thlareng chung chuan ka mu tareng ringot achang chuan saju in thilan se rimel mel ang te hian a oma atam jok kha chu ran nung thom le saju thom vel ni in karing a chan chu zanrei to lama mi phei kha chu ka fi avek pe to lova ama aron in lan ngai box si lova kaning deuh khan muthil tumin kamai mit chin sana ka taksa ron khoi zong emo min tina zong chuan aron che hau lo huai sen taka ma chon chuan min zuam vak bik don lovani hi ti te min ngai tu atir hial jinglam dar ni vel thleng chu ka menga kamut chuak tong khong lutuk chu kalo mu hila ka har le chuan ni alo sa utto sana ka ena dar sari alo pel der to a peilo zeta thovin kamut bu chu ka khom chho ngal vek thingpui ka in lai chuan kanu hna chuan kanu ni zana thomin hria em ti in ka zota a hmuna ria chilini a I hrezok lom ni atia keite chuan hria in hria te hria lo ka zo che ni chu ka tilet ve thung kanu chuan engma thom kan hriat om po ka hrelo dar khat vela ri dut kha chu ar in ni in ka hria atia mak ka ti ngei mai
keila chuan thawm ka hrena sa hle si a in chunga tanga engma an hremia lo chu mak takani hunakal ve zela a thi atanga kar thumna vela abung ruwa chu a chung ten an ron la a chumi hnu chuan kan thawm hriat thin zong kha kan hrezui tamia lovani hemi hnu hi chuan kanaw zori po athla amuang ve ta dewa a hlau lutuk tabik lovani tuna kan ton ang deuh hi kanu in an nulat lai na ton to thua soya ma se an ni chu in nuai lua ni lovin an then om ani thung kanu te in pui hi middle school nai taka a oma chumi compound na chuan zirtir tu te omna tur quarters pathum vela om ve a chumi in pakhat lua tu zirtir tu pakhat chu aboral hlau mai aizola tanga ron thok ni in ama om ani nge ti chuan a thi atang chuan thom mak tak an hreta thina zana a in bula hankal te hian in chunga chuan faifuk rat thom te po an hrethin ani ome zan kha chu kanupi pitar ve to tak chu chumi in kota chuan akala akal lai chuan in chunga chuan tong thom a hria a tunge moi ni tei vet le nu naw zong in kan tri in helai che vela kalpo kan trit pha a za po i zak lo mon le khonge kan hol dar vek te ang che ti in kongka te chu a khonga a hre ho chu an nuya za hle ani chumi tuk loka chuan aizol lama tangin a chung te han ron kala a bung ruwa te chu an hon ta a chumi hnu chuan a thom po hriat tura om ngai ta lo ma se mi ina in chu an luar hre dewani ang rei taka ruaka atlabal chak hle ani ti chuan kum khat laia ve nuwa nula pakhat zirtir tu thar aron om vele a chu nu chuan alua tarewa a ma a chanchin eng ki man hril vek point enga ma angai lo boina anei oma soi ngai lova engma in ati boi ngai lova ni ang kan khonula tlangwal then khat te chuan huaisen an ti em maya an soi du hle ani ti in kanu in a soi ani mizo ton hriat lor khom ben puyanu collection ram huai kapur maliana he ka thil ton hi sang ni som paru kum khani a ka hnalama wangin kolasi pa zan thum riakin ka kala ka tho puite hi a ma in an local to hloma wangin keima akal kani kallam chu kho enga kal kani boka kong siam le na thok tur ka pel zut ti mai lo chu engma thil dang lam fa ka om lo kan na te thokin kan zo hnu chuan kho thim theta aizo lampanin ka tlanta a ka tho puite hian atuk lama ho antuma wangin ka man mo bok nen keima ho ka poiti lo boka tluang takin ka tlan ve zela mual khang peng ka pel chho hian kong sira nute lampang nula ni nge chuan ka hria chu chuan min lo phara kapu aizol lama ho tur ka ni a min lo phur ve theyangem hona tur ka nei lova ti in hoi hom takin min lo dila ke chuan chuang ve tur ti in kan ti chomol mol mai bui chali kan thlen don nai tang chuan atong du ta reng lova kabiak po in min chang tami alo amuta chuwa ka niang ti in ka belui du to lova ka tlan ta chara bui chali kan thlen chuan ka bike chu ari tak e ma wangin ka dinga kanula phur chuan khulaya khuan ka zung lo ka nge o ti in aliam thlata a dor te lo oma thingpui te in pa in ka lo nga kran mai a rei tak e ma wangin aliam thlak na lama chuan ka zuk ena tuma ka hmulo ka dor cholna te bula nula lo chho in hmuem ti ka zot chu helai mun vela hian vai nu le nula ba ka pawalai tak thla hi an hmu fowa phurte po an om nual to alom ti in min lo changa ka ham hain angai na ka hrelo tak zetani hantlan chua po ka hu phur to ani ber phurwak lo chungin ka bike chu katinunga aizo lampanin ka tlan le a GOP le buchali in kar ka tan la hian ka bike chu arit em maya ka tlan thei trok hlau na in ne tir ka tumlo em wangte po anima na ka va han tlan thei ome o ti chungin ka tlan lui ve ngar ka side glass veilam ka thlek zeu chu ka mei che phur nge mai kha ka hnunga alo thu chu ni in ala nui vur le ngal thei ni se thlo bo dai ka du GOP thingpui dor bul ka thlen hian ka bike rit lutuk le rituar kha are a ka tho huai mai zandar som pakhata pel to awangin thoma re hle a minute nga vel ka thut nuwa ka in khal chuak le a engma ka tong zui ta lovani kanram huai mu kha
he thu hi kho har in riana a kan kom chak pa ton ani a ming hi ti lan arem lo wangin ngai thatu ten min lo hrethiam mai aniang chu thil reng reng hi fin fi emo chik lo chuan hlau tur hi atam zia karon soi ve ange kan khuwa mithi an oma wangin nula le tlangwal nu le pa kho har in lama a man kan kal hloma kho har in riate angai dona wangin keipo zan sari vel riak tura in puat cha in kamut bu ka beicha khop mai kho har in leng an rem nu chuan mutbu te pulutin thingpui in pa chuan kan ti hloma kan kho har in riana tur te hi komchar lama hian tuide na nein sum hun ani ngal bok kelan vul nual boka riak tur kan kim nu chuan tong trai na te nein kan muzui ngal mai bok zan lai tak vela kasira mu chu analu tuk ti in aron rak chuak chiama zan thim ani bok nen analu tuk a mul thur mai ti ten a aw ta chula tu ma in torchlight kan kengani ti reng kan in hreto lo tho sapin sum hun lam chu ari ngal rum maya thlashang ani nge yang a mul ve kalom a ke te boxia ti in an phun saplom ho ngal mai du te po an ta ve ang tu ma chu holovin kan mu ho le ta a engma ero kan tong zui ta lo a zan le a po chuan zan ma sa ang tho chuan zan la ya kan tho le ta suawa a hril hai thlak du ngei mai engma han mu zui tur ombok si lo chu kan mu le ta mai boka zan thum na tur alo ni ta fia chu rotin thom lo chu avele light ona man ruwa arem changa piang nen lo ma chon tur ti in kan mu ta thap mai zandar som pakhat le minute som nga vel ni ta in ka hria sum huna tang chuan thom chu an lo rile tange ya in sik zeu hlomin asira mu chuan ana tia aron aw chi achu torchlight nen kan tho ta suau mai kan han en chiang chu kan kho har ri anate kel ril tram chu ei tur zongin keini chuata lo mu te chu min ron rap thin hi alo ni kan nui azalu tuk chu kan om hun thewa kan dir char thlashang ni nge ya in hria in pu chuak ta te kha kan soibok nen dar ni bor vela kan mu ta chawani damlai thlachim om zualte a mi te hian in chung ku hian damlai thla in nei min ti fo ma se ka oi lem lova damlai thla ka nei ka in hrelo bok ma se kan upa ber ro hi chuan anei ti ero chu ka chiang khop mai zantin leng chuak thin ani awangin dar som pakhat vel hi alo ho hun ani tlang pui thina ka u lo ho a hun to hi chuan kan in skirting te hi zut pual tu an omani ti hriat takin ari thin pon lama barrel kan da awangin barrel tu in thal ri le hanzai rut ri te hian a chhun zom thina are nu reilo te a ka u hi alo thleng ve mai thin bok zan khat chu kan then om nu alo lenga zandar som pakhat vela hian kan tukver dar thalang hi aron in kik rizia chu baka kan dor mat te hi stepa a in the thlazia kongka hi minute thum chung vel chu kik tu an omzia bok ti in a soimol mola nu fa chawa oman ni bok nen a hlau thu te ha soiluam bok kapa chuan chutia arik le chuan min ron ko to don ania ti in a thla ka u lo ho hun ani trep to sana ka en mek lai chuan kan then om nu chuan tukvera tangin kapa chu aron awa kapa chu in siam sokin awa phei ngal dar khat nu vela aron ho a kanu in chanchin alo zo chuan mama bak ani lowang eng tia han ti re chi nge moni le ti in angai tu athui mel khop mai zingani chuan kapa chuan ka u chu a hawa enge a hau chhane ro ka hrelo ka u chuan keima berin ka hriat lo chuan ti vak ngai na ka hrelo ti in a changa kan then om nu chu chuna aron leng le a ni zana athil ton vela soi chungun te win ka ngai thla a kan kong khar aron in kik data chumi rual vel chuan tukver po aribok pona vok chok hol na kan da chu a in bundar ti hriat tak hian a ri a ka huai sen na zong som khoma in pa karon ko khan kan stepa in fapa upa ber chuk thla hi ka mu a amak ka tilutuk mama ti in ka awa aron hoilet lo shim ipa alo then khan thil omzia te ka soya kalo zo tange ti in min ho san kha ania atia kanu chuan mama hian damlai thla aneya mi thil suwa samle ti thai zong te hian a kho sa thine an ti boka kan mang an pui khop mai ti in a soi ka u damlai thla hi ke ngei po hian hlau chang ka nei thin
pon lama kan thil da ti reng hi zan lama kan ban phak manglowa hlir alo da thina jing han tho hian da felangai le nge thin angei omin achim om khop mai heng dam lai tha kan ti tam tak te hi ka u ang hian om ve takang mo ram huain apuyem ni zuala jeti kan khua hian mi ang zan lo hi a oma ke a in a u nge han sual zeu chang nei thin ma se bia kero anuam khop mai atai ma in tho hre hi anei ngai lo zana te hian atula ni chuan ram nuaya riakin aram wak mai thin zan khat chu alo holo wangin achung te mang ang chuan then om te min ron puna phuan ber muala kan wazonga nim kara biak nei ang mai hian alo phun mol maya kawa ko chuan hria om po ina om lem lo abul nai kan va thlen chuan kan awani ti a hreve chau in lama muang changin kan ho puita a boin ran kan nei lo bok nen kan in lam thewa kan ho san ta ani tum khat le chu thing tu luang lian pui hi aron pu ho a han en mai po in patling pali velin zoni la kan putok velang ti tur hi ani rit ti mel po apulem lo an ina akeu ridup maya veng pa ho po in an endu khop mai englai po in bia ka nei reng ba ka achak dan em kha tlang soi hial atlingani an ma ni in lama ari adu lo te hian achan le awang te han zo tila mutan phallo ram hnuaya muro anti ati mai thin soi sel tu emo lo ti du da deu anom chuan khosikin kar khat an munge ngei bok ram huai te po hian an tana in pe thei te hi an lo hum halin an pui ve thin anima na lasi an tiang hi ka mu nun puya kan khodai thlen ma deu hian bol hlo paina ha om thina achak deu hi si ni in leivungan paina sata wangin si hi a hno bo ta veka ma se tu na ero helai mun hi kan sel to ni in ango ve to khop mai zan khat hemi thlang deu kongjal nuam taka ka om lain mei chewar povek hian kong aron kana zan thi ma po awar thakop mai makti in ka en renga akal po in ka hrelo a thlok del ni mai hian ka mu lai reng chuan kong thlang lama aliam ta dai mai ani khatiang kha ami la si an ti chu o ti in ka ngai tu athui khop mai kan spot na mei chia le mi patrong thom kan hria boya zan khat kan nu pa in kan kho ho spot na ve bera champuin te inin kan nu pa chuan kan zai du na u farte kengin kan hlim ve khop thian dang em kom lovin kan nu pa hian kan in koma tu ma hi kan ngai big lo chotia kan nuya kan ti lai chuan kan omna thlang lama mei chia le mi pa in besep sebri kan hria thom chungai thla in kan hrechiang to khop mai ma se tu ma ero kan mu hau lo reilo te a midang spot ve turan lo kala kan thlang lama chuan an chuk thla a ma se engma an mulo nge ni rei takan om po in kan thom hriat kha hriat tur om zui ta lo dar som ari trep to tia kan ho a kan thlanga chuk te po an ron chhobok ma se meichi reng an tel lo helai mun hi ram huai liam kon ani wangani ma na thom hi ala om ve reng ani si nula mel tha ka mu eni kan nau pan lai chuan si ani emo nilovemo tui chen nuam ti wanga han chen nut mai kan ol sam ema kan khodaya po si tuya oma tun thleng hian ala om rengani kathil mu hun hi october thla mai kha ani zandariat vela in bol turin kan kala u farti kengin kan zai boka ala vot lem lo boka zan in bol hi anuam thei khop mai kan in bol zo don lama chuan kan thlang kora tang hian nula mel thatak pathum hi an ron lang hlola an mel tha in an pochiai le ngal ka en renga kabulami chuan ho ang tiamin som chuan ka scooty te tinungin kan tlana kan tlan chi achu min ron u mani chu ka hlau mi lo ma se an mel ru ro ang deuh khan min ti tim e mani kan emergency light kan chu scooty hnunga chuan kan khai eng ta a min ron po thlak tuma an kutan ron vai thina wanga khai kan ni chutia ka ti en ta ka chuan an hnai ngam lo ani che kang chu ram huai liam kon kan pel hnu chuan an bo zui tamai ani zanlaya em phur ka mu sang lura
Kei hi motor khala ei zong kani awangin zanre po soilova chu angai chang atam awang hian kong nuam lem lo le rampil rila hanzan lu mai chang la atam zan khat chu kon puiling road lama kan tlana ka thian pa ne nakal kan ni nge nge la te play in kan zai tui dun khop mai ka thian pa hian motor hi akhala kong zawla ya intrana a in herlain kan thlang dewa ngong kola empai phur hi akal tha kan hua ading le de thin dar som pani vela chutianga empai phura an kal karing lo khop mai ka thian pa in khalam kha tha em tia min zo chuan a tha o tia kamel zok chung chuan chu pa chu alo bo da yani chu tun thleng hian kan la soi thin ani tuin min the pupara sachan hi nuam ka ti thin em awangin ka hun ola piangin zanriak ten ka chang mai thin kai hlet muala lo kan nei kum hian sangal a chhuwa thin awangin ka ti thin dan pa ngain sachang le turin thlolai ka thang te do a ka thu wanga thlolai a fai lai taka thing om chuna thu kani rei tok fang nuwa tui hian min ron the thot maya ka hoi hai ngei mai ka mu thei chin a fai ve ka wangin han me bel tur engma ka mulo ka mai te chu ka tuai fai puata lulul chuin ka thului tarenga reilo te a khoya tanga local nge ti po hriat lo hian tui tam tok tak chuan min ron the le ta thota chu zet zong patling tan po omanuam to mol lo ka thang te tang chuan hu phunga chukin thlam lama ka chuk thla vaw sir vel chu kawa en kual vek nge nge engma ero ka mu hau lo sachan po chu tumbuai to lovin kan in lam ka pan tawang wang mai ani thing le ra sakhi faka ramwa le sachan hi chu keini zo kholam mi tan chuan kan nuam ti ber ani awangin all len la hi chuan silai nen kan liam zung mai thin bual puisia sachang turin ka thian pa puyanen kan kalduna kan thil ton hi amak ka ti ema mitam taktan a ho po ani mai thei ma se ka han soi ve reng te ang bual puisia sahnia ka thar thu le sakhan thatak tak le thar tak tak a tam thu ka hriat awangin puya somin zanri ei khama kan in pu chuaka bual puisi kan thlen thlak nu chuan sakhi huk le dap thin kan hrengal mai e hiau sa an va tam don ve khonge kum khat dai lo I han ka pang miang ti in sakhi thom omna lampanin thom dim takin kan ve pheita a sakhi huk na kan hnai tel tela ari chu chunglama tang ni in kan hreta kan omna bul mai toi to kung chu ni in kan hria kan han ngai chan deuh hnu chuan chu thing nge ya tang chuan sakhi chu aron ri ani ti kan hreta kan light chu kan phora thingkung kan han en chu sakhi in thing lera toitora alo pet chu kan mu fu ta a amak kan ti in kan en tareng ringot sakhi chuan kan om ve ti hri ang po in om lem lo a om na chu kan chhut ngial po in engtin nge alon thei ti in kan en du na thingkung ler a chip ti maila chulaya chuan ani a om ni amak ti lo rual po ani lo puya chuan ka mi po ani lo khi I ho te ang eng sa ma kan kap lu lovang ti in lampanin kan hole tawang wang ani